Samuela le khabu pakhat na bung somni pasari na tin Davida chuan ril ru in eng tika emo chuan sola kuta hian kalaboral ngei maidon zongani hi Philistia mi terama tlan bo ai tha hi a omdon lovani hi ti chuan sola chuan Israel ram chung zong zonga amizon hi abei adong to anga ti chuan a kutata ka chhuak aniang ati a chuti chuan Davida chu athova ama le ahne na mi zaruk omte chu maoka fapa Gath lal akisa nena an kalta a tin Davida chu ama nen ami tenen mitin an chung kwa in Davida po anupui panni Jezreel mi ahinoa mile nabala nupui Carmela mi Abigail tenen Gath khua a akisa nena an umta a tin Davida chu Gath khua atlan ti sola an rila ti chuan azong le talova tin Davida chuan akisa nena min khongai la irama khopakhata hian mun min pevela chuta chuan ka omange ichhi hlo hi enga nge lal khua a inena a rengang ati a chuti chuan akisa chuan chumini chuan ziglak khua chu apeta a chu wangin ziglak chu tun thlengin Zudai ramlal teta anita renga tin Philistia rama Davida a chung chu kum khat pum hlum le thali ani tin Davida le ami te chu an han chova Gesur mi te Girzi mi te Amalek mi te an runa chung nam te chu telam matranga zur ram lampang ai gupta ram thlenga anni a tin Davida chuan ram chu abeya a meya pa in zu reng anei lova Beram te Sebong te Sabeng tung te Sangong sei te Ansilfen te alak saka tin a hole a akisa nena akala tin akisa chuan voina hian khoilam nge irun ati a tin Davida chuan Judah chimram te Jeramil ho chimram te Ken ho chimram te ati a tin Philistia rama a chung rengin Davida chuan hetiang hian ati fo thin ani an tida ange ti in Davida chuan a meya pa in Gath khua a hruai tur zu reng ane ngai lovani tin akisa chuan Davida thusoi chu o in ama mi Israel te chu a in huat tir ta hle maya chu wangin kumkhua in kachi a hloa a omang ati pha ta a